Su grupin hma a sawn zel theih nan su zingi chuan thei tawp a chhuah laiin a unau nu kawkawi erawh chuan a nawngpui tlangval a lo chhai kual vel mai mai thunga. Suzi chuan a va phawk ta si. Kanu leh pa te bula i sawi a nih vaih chuan i chak lo viau ang tiin kawkawi chuan a lo vo zui ta mai a. Chutih laiin an chhung te lo haw thawm an hret a. Kawkawi chuan Suzi chu nam sawnin amah chu a tluder ngala. Eng thil nge thlinga, enga ti ngei unau nu chu kut i lo thlak, tiin a chhung te chuan an lo zawt ta. Eng tin ma ka ti lo, tiin Suzi ham hai lutuk chu a lo ding khawng renga. Do sawi su, kan nawngpui pa nen in khawsak dan te kha, ka sawi lovang ka ti chung chungin min beng lui tral ani kha, kawkawi na lo ti ta. Suzing li, kan fanu dik tak emo tiin kumsom ni chung chu kan lo enkol to chia. Kawkawi ai hian chan cha zong zong i changa, lawma nekin tuna i lo ti du da nga mamo, a pa chuan a lo ti vak vak. Eng tin ma ka ti lo tak tak, Suzi in a lo ti ve tlat bok si. Pui pa chu thil thlen dan chu an zawt chiang ta a. Kawkawi in a lo mit mei vat. He nu hian min du thua soya, min mut pui atum ani, a lo ti ve ta ringop mai. Eng thu lui lo nge moi sawi le, Suzi in a lo ti laiin. Nang ang fanu lep chia lutuk hi, su chung kwa hian kan mamo lo che, min ti zak tam don tlat, chia lo te u, the chuak ngal ra u, a pa chuan a lo ti ta thut mai. Chu ve le kawkawi chu lo thing thi ve ngalin. Ka thiam lo vek ani, project planning siamin ka lo buai lutuka, ka lo en thli thlai hman si lovani, a lo ti zai zai a. Suzi siam zawt chia project plan chuan lai ya tla chu an hmu zui chia bok nen. En la, kawkawi fel bik sia hi, i thlavang a lo la hau zawk ania, an lo ti pha le ta. Keima siam ani kha, Suzi in a ti po in, tu man an oi sak to lo. Nang ang unau nu kan lo nei che hi chu a poi khop mai, he chung kwa a om ring tlak po hi ini lo, chuak ro, tiin, in a chang chuan an hnot chuak zui ta a. Kawkawi chuan mi swal ruayin an lo la zui fo. In a changa hno chua chau chu du tok lovin, khawvel a changa thon bo wang wang chu atuma lo ni. Ma se, van nei thlak takin, chu thi na chuan pian nun le na a lo thlen tir ta hlau mai. Eng wangin nge kawkawi kor hi i lo ti chia saka, tiin anu chuan kor chuan a lo voma. Nu, ati chepal ve niang a poi lo, kawkawi in a lo ti sew sew. Kum nga liam ta, kawkawi in do ta, a kor ti chia sak anga a pu hun laia khan, an let le a lo ni. Khati lai po khan an sawi sa shepa, kar khat chung khumpetin a sil ong pha ni kha. Tuna chuan a chung ten a chunga an ril ruput mang chu a she chiang to boka, in ti du da tir chu atum to hau lo. A future po chu thlak dang lam nge chu atum ta a. Iti swal ani ti ipom du ma chuan kan vua ang che, je kan a lo ti ta ka chuan. Ni e, ka ti chiat ani kha, a ti ta nge a. International designer ku chuak ani hi, a to zai sha em, a pa chuan a lo ti por le. Ngai dam dil ro, John an a lo ti ve bok. Ole, kawkawi chu a lo nui ve la, a beng her ta sok mai, chua ta tau tir zui. Ka ngai dam dil dan che chu, i du dan ani em. Nui vurin su li chuan a lo ti ta ka chuan, Jack chuan ben a lo tuma, a kut chu a lo man sak. Min za lo viau su, a ti zui hlak bok. Eng tin nge kan hmu lai nge ya i ben ngam zo ka, anu in a lo ti chuan. Ani ti du da mai tur kha kani bik lei nem. In fanu tak tak kani lo thu hi, voi tam tak in soy to. Ani chuan, ani hi ka unau nu ani lava, nang po kanui ni lo. Nang ni hau hi ka bepe to lava che u, ti in kalsan atum. Suzing lin, voi na hian i chua kani chuan i lo ho thei to lovang o. A pa chuan lo ti zui sha ma. Katum dan chia ni chu, voi na chang hian su chung ko mi le sa kani to ngai lovang, ti in Suzi chu a chuak ngal wang. A phone po chu a pai ngal mak. Su chung ko ho po chuan an bitlang thei ta lova. Jack chuan a nau room chu a han zong chu pa, anom pui nu chuan, bongroda khom na mun chu a lo ko mu. Kawkawi a lo ho khan a room a lo kian si a,
hetah hian a awm zui ta ni a lo tih chuan an lo ngaih tua lo zia chu a hre chhuak var var mai thawmhnaw chu ken chhuah tur a lui pawh a lo nei lova hak hnih khat chiah chu pawh kawkaw in a du lo nutling a tih avanga an pek tak te kha lo ni in lawm takin a ni chuan a lo la nghal thin kha a ni a mak a tit a hle Su group te hlawhlin em na chan chu project plan tha tak tak an nei thin wang a ni a chu pawh su zing siam vek a ni Gu group shareholder meeting ah chuan a va kal ta a Su group project plan te chu pawm lo turin an CEO hnenah chuan a va hrilh ama siam zawk chu a va theh lut ngal bawk a member dang te chuan an lo ngai thei vak lova mahse an CEO ber Gu a chuan a plan siam te chu lo enin tha a lo ti hle thung Su group chu khawl ro u an ni nena thawh ho kan tumna kha cancel ngal ni ro se a ti ta bur mai plan chu an lo en ve diat ta tha an ti tlang ta hle mahse Gu chuan mak ti deuh a nei su chung ko fanu ani tih kha a lo hre ve dei tawh a thawk ho thin mani se company lian te chu a rukin an in el tham thin thova engwanga an company a ama zawk chu lo pen lut a a chung ti aya ama chu lo import ti nge ani chu a hre thiam thei lo a ring hel deuh tlat su chung kwa te nen hian in som na engmah kan nei tawh lo khang kum som chung khan hriawm tam tak ka tuar ani tuna pawh hnawh chhuah ka nih ta khi Suzy in a tih chuan chuti chu phubala ki tuma wangin ke hi min lo hmang tangkai ani maw Gu chuan a lo ti le a thil ro pui tak ti tum ka nei lem lo mahse rim taka thaw a nun nuam tak nei hi ka du ani chu zawng chuan ni mai ti in a chhang Su company building ah chuan Suzy chu a va zawng kuala manager in kar khat chung a lo kal tawh lo thu le an company in hnan a ber ani bawk sia wangin an buai zia te a lo hrila a thawk rimin a thuak a tha em bawk nen tundin hmun kan thlen theihna chan ber hi ama awang hi ani a lo ti kawkawi khan Suzy chu company ah chuan engmah ti ngai lo a thu vel mai a ti si a ti chuan oi awm lo lutuk hei en la plan tam tak a lo siam tawh thin a lawm kawr ngai deuh hlir hai in a lo kala makeup la a hmang ve vak ngai bawk si lo bonus a nei pawh in lunch the tak tak a ei fova poisa chu a lo thlawna hman mai a du ngai lo hmeichhe tha tak ani an thil sawi chuan John a beng chu a ver zar mai a poisa khawl hmanga massage na khawl a lo lei sak tum te kha ngai tua chhuakin thil dang buai puin a lo ngai sak mang lo kha ni a in chhir tan ta hle zanjia nei lai chuan a chung te bula chuan Suzy na thoka a kal lo thu le an company ta na mi poimo tak a lo ni thin thu te chu a hrila engmah thawk ngai lo i ti si a ti in kawkawi chu a zawt bawk i englo mi sawi ka hriat ania a lo ti zai mai khanu chanchin kha sawi pawh sawi tawh lowang u a sual si choi pawh a ti tui nek lo ve a tel lo pu in kan company te chu a kal thei lutuk midang chuan an lo ti tluar a chuta le khawl dawngin Gu group te chuan an project plan an pum lo thu chu an lo hrilh ta uluk taka kan duan ho kha nia kawkawi khan en nun le vek bawk sia ava mak ve ti in an phawk hru hlawm ke ni aya plan tha zawk the lut tuan awm ani chu tunge ni va thlil thlai ula kan company a kan thaw tir thei emaw keimah ni nena kan thawk ho thei ani phawt chuan kan tan a tha dawn em mai ti in pa ber chuan ruah hmanna a lo siam ta a chulai hmunah chuan John le Jake te kha an va kal ta nge ya Suzy nen chuan an va in talk khawngei awma kan ngai tua lutuk chia sin John an a tih chuan min ngai tua ngai lo a lo ti hmak nang hi hetah hian engei lo ti ve Su le Gu group te thaw ho na pawh kha nangmah hian i lo ti buai ani chiang mai Jake an a lo ti ve thung sum dawn na chuan a thuak tha piang an ding chang thin Suzy in a lo ti phei chuan i plan zawk an pawm ti na em ni oi awm lo lutuk ti in Jake chu a lo nui vaka in mit hmuh chuan engmah thiam ka nei ngai lo reng ani kawkawi tluk zo tur tu ma in hmu ngai hlei nem
Ni lo Suzy ke man ka ring che lom in branch po in min hril to a. Lo ho le to mai ro John na lo ti chuan in chung ko mi le sa dik tak angin min en nga yem ni ka lo ho to don lo. Ehe Suzy iwa zam lo ve a kan en kol se lian ni kha lo ho te zirtir na pe khlak nga ya ni hi. Jack zok chuan lo pot le bor bora Suzy na lo beng pop ben le ta tum chuan gu kha na lo dang. Hetiang thlak thalu tukhi in chung kwa hian engtin nge in no chwa du zok le ka lo ti mai mai in thlir toy deuh ani a lo ti ve saka. Gu group ne na in tho dun wang po ni lo ho le ro ka ru mai om to don nia eng shom ma itwar to lowang Jonan a lo ti ve thung ka soi to kha ka in ani ve lo ma se kanu le ka pa te pon fa ang chen an en kol chia ke ni po in u naw nu angin kan ngai che sin ani mo tu nu le pa in nge mani fa te dam lo po ngai sak lawa mut na nuam le thom to cha po pe ngai lo tu u naw pa in nge an far nu te kut thla ka engi mo hle ka hau chiam chiam thin Suzy chuan hon atum to lo hle ti cho chong ka ma chang chuan a sha thei John chuan dam taka ador lain Jake ro chuan adik ani nang hi ka u naw nu tak tak poi ni lawa u naw nu anga soi che po hi ka sak thin alo ti le sham ania nu ko I lo ho nuwa chung ko poisa cheng khat ma ka mang ngai lo ke ma in ke in tum vek thin khami ma zunga mi kha chu kha heng poisa te hian ka ro lang cheu chuan he le kha hi in nu le in pa te kha en tir ula lo sign ve ro se ti chuan kan in zom na hi a to vek to ani mai in ti boy to levela a thaber Suzy chuan a lo ti ta maka a ho em mai a du le kal dei ro se kan chung ko tel lo hian engtia re ngi a thei kan en don nia Jack chuan a lo ti ol sam et le ngal gu chuan Suzy chu in lua tura zon puya ma ni chawa omna atan chuan a lo nuam to khop mai ama pualin company te naw adin ngal boka mei chena mai lo tak a lo ni ti chu alang chiang ta hle su chung pa te po chu thinrim na hlir chuan an khat to a in la ril ru thadewin ko koi chuan Suzy thlawang chu a lo ho ve ngar ngar bok an tho ho na le se Suzy ina a lo chu pui ta ka chuan pa ber po chu lung oi lo hle a tuna chang chuan fanu pakhat chia kan nei to che ani mai alom du le chuak len mak ro se ti in a ming chu sign nan atum ve ta a ma se John chuan lo hnialin Suzy hi kan lo ngai dik lovin swal kan lo ti ve em ringot po an theia sin a plan a hmu chila khan en po en lovin bul hlo bo mai pe ngal ringota korpo kha ati chiat po alo ni kher lo theia tuma hian kan ngei sak ngai lo shim shim ani thudik zon chwala kan tum hek lo alo ti ve thung chen na in eile in sil le fen kan pe lom chu bak bak ko koi ai po in aum nuam sa dai zok nu ber chuan alo ti hlai hlaya ma se Suzy khan a le khazir na po ko I alo let nuwa ama a in tum vek thua soi sin John na lo ti le chuan ani mi I pe ngai lo em ni ti in an nu pa chuan an in zot kwal vel tamai maya an lo ngai sak tok lo hle ti chu lang chiang ta eng po ni se kumsom ni chuang kan lo en kol to tho alom ko I ale ti du da em zui kan hna chuak wat lo kha awan nei zo kani kha ti in anin thiam chop ta ringota nia kan in zom na te ti top adu ve khanglanga ngai tam min dilin alo let le thwa yang nu ber chuan alo ti pang pang gunan chenga nen an thok du na ani in apui phot chuan alo le du to ka ring lo John na lo ti engmo awamak ve ti in ko koi chuan alo thik mel hle lungai chu thok dun mai ro se zu cheng company thar an din lar deuh mai omalom kan tho pui the chuan an ni aya din hun sang zo ka kan ding theyang ji le chuan alo ti ta ka chuan an thoveng hoi na langa ma se John ero a chung te ngai dan chuan atilom lem lo enge moti takin Suzy chu a khongai ta rewa anen kol dana thiam lo na an nei tlatin a she to bok an chung ko thalak te chu a en deuh veng zela
an awm pui nu pawh khan laina tin Suzy nge khan hriawm tam tak a tawrh thu leh a khawngei thinzia te a lo hrilh ve a. A diary a lo pe nghe. Nikhat chu kawkawi chuan gua chu hmuh tumin an office ah chuan a lo panchilh taruk mai. Suzy erawh chu a lo kal bo nghal vata. Unau pa min la hria em, party naah pawh kan in hmuh tawh kha min melh tai ve riawin ka hria a. Ka lo bawh zui che, a va ti vel ham. I hria sual aniang, unau nu angin a lawm ka en che, bakah su chung kawfanu naupang zawk a ni a, hlutna i nei lem lo tlat, gu an a lo ti si. I hria sual ani kha, Suzy te chu kan hnawt deuh tawh lawm, tunah chuan su chung kawfanu awm chhun ka ni tawh. Ani maw, chutia law. Ni unau pa, a lo kal fo ti ka hria a, chu wang chuan a bum hma che in ka lo kal ta vat ani hi. Su chung kwa te nena in nei i du ani phawt chuan ka awm reng ania aw, ka duhna che pawh a rei tawh lutuk, in nei dei la. Chutia kawkaw in kawr chung phela guamal chunga a thut vun lai chuan Suzy khan reporter rual ho chu chulai hmunah chuan a lo luh pui taruk mai.